Single kawppui nei lo zawnna hmun tha ber i hria em? Kei chuan ka hre tlat, helaiah hian single leh hmeichhia kan ko chhuak dawn a, chung zinga inkawp rem ber te kha in date na chance ropui takin kan siam sak dawn a ni. Chibai vek ule, Mark Wahlberg ka nei a, big date ah ka lo lawm a che. Zanina kan players te hi kawppui duh zawng zawng turin helai hmunah hian an lo tel a, kawppui an zawn chuan eng nge thleng le? Kawppui zawng hmu fuh ber kha in date na chance an nei anga an senso pawh kan tum vek dawn a ni. A hmasa ber tan chuan Marco kum 24 mi hi lo lawm ila. Tichuan eng ang hmeichhia ngei zawn le? Hmeichhe fing leh infit tha, tin mi rinawm tak an ni bawk tur a ni. Dawt sawi ching i tawng tawh em? Tawng zing mai. Ka tawn zing vang alawm khatiang kha tawn ka duh tawh lo ni. I hun kal tawh te chu theihnghilh la, heng mi thar hlak te hi kan han hmelhriat tir ang che a. A hmasa ber atan chuan Heidi tiin an sawi thin a, mahse a dik lo. A chhan chu Aide tia koh tur a ni. Kum 21 niin Graphic Arts student a ni e. A dawta mi hi kum 22 mi niin Arts graduate hlim a ni a, a hming chu Petra a ni e. Engen an le? An tha khawp mai. Awle, a dawtah hian Stacy kum 22 sales person a ni a. Awle, anni ho hi engen an dawn lo en ang aw. Aide kha, Heidi tih an koh fo bawk kha. Engtianga awmpui ngei tum le? A beisei loh thil lawmawm takin ka thawng ang. A tha chu, Petra kha engtin nge ni ve dawn le? Ka bulah hun hlimawm tak a hmang a ni tih hi kan chiang dun viau ang. Hun hlimawm tak i hmanpui theih ngei tur a nih dawn chu. Nia, dik khawp mai. Ka nih chuan Stacy kha engtin nge han sawi ve rawh le? Kei chu mi rilru nghet tak mai ka ni a, min thlang a nih ngat chuan ka rilru ngheh zia a hrechiang telh telh ang. Engtin nge ni dawn le? Idea awm a, i tana surprise tha tak mai nei a, mahse a sawi lawk thei lo a, sawi lawk chi pawh a ni loh hmel a. Petra chuan hun hlimawm tak i hmang tih a chian a ngaihthua sawi bawk a. Stacy erawh chu rilru nghet tak mai nula a nih thu kan hria, han thleng ta che. Mi rintlak kha kan zawng ni lawm ni, Stacy hi ka thlang e. Engtiang taka rintlak nge ka hre duh ni? Awle, in inkawp chawt hmain fiahna in pal tang ve phawt a ngai sia le, zawhna ka zawt cheu nga a pawi lo teng aw. I thlir nasa riau in ka hre mai a, inmelna hun chu in la nei dawn chauh a nia, zawhna ka chhiar anga vawi hnih chhanna a in an chuan inkawp ramah kan puang phawt dawn cheu a ni. Ngun deuhin ngaihtuah ula in chhang pawp dawn nia, han in ring ta ula tan dawn ang le. Khawlai a i kal lai chu security camera in a la reng che tih i hre thut mai a. Ena, camera lak lohna lam hmun i pan vat ang. Bina, lan that tum takin i kal uluk viau ang. Stacy, camera hma lan i zam lem lo em ni? Zam lo ve, ka zam hran lo. Marco, nang camera hma lan vel hi i ti tawh ngai em? Ka la ti ngai lo va, mahse chance chu nei lang chuan ka ti ve aniang chu. Kan ti thei reng ania, mahse kan tih lai hi kan tih zawh phawt a ngai sia deuh u. A dawtah kan kal leh dawn anga, mahse chumi hma chuan Stacy tan duhthlanna hun a inhawng ve leh ta hrih tlat mai a. Sawn kum 22 mi hi lo lawm phawt ila. A dawtah hian kum 24 Melvin, sociologist graduate a ni a. Lo lawm leh ila. Duh i thlan hmain an kam chhuak lo ngaithla phawt ila tih u. Sawn kha hei zawhna pakhat chu an chhang zawh tu a, engvangin nge nangmah a thlan daihna chhan tur chi kha han sawi teh le. Hmeichhe enkawl dan tur dik tak, zah taka enkawl thin mi ka ni. Melvin kha han sawi ve teh le, enge thlan chhan tur che le. A chhan chu hmeichhia an him a ni tih ka hriat tir thei tlat. A ni maw? Engtin nge tih dan? Aa, mahni ring tawkna ka neih kan neih tir phawt anga an mawi zia te, an fin zia te leh an that zia te kan hriat tir ang. In lama mite khan in lo man em ka hre lova, mahse Stacy hian en bik a nei tlat in ka hria. Ka sawi dik em? A eng pawh ni se duh thlan hun a ni ta e, i duh tak chuan thlang teh le. Mau kawi la thlang dawn nge ni a, nge kan thian dang pahnihte zing ami hi le? Mau kawi hi ka la duh e. Ngati nge i la duh chhan chu le? Hei kan tluang dun riau a, kan tha reng mai lawm, midang tha ka ngai chuang hleinem. A va tha ve aw, chhunzawm mai ang aw nih chuan. Khawi hi nge i tih bo zin zawk? Ena, i zaidamna, Bina, i motor chahbi. In inmel tak tak e, ka lawmpui cheu. Reilo te kan chawl lawk anga tichuan kan lo let leh dawn nia aw, lo awm sawn hla lo ula. Kan lo lang leh ta e, kawppui hmasa ber Marco leh Stacy chu kan zawng hmu tawh a, enge in an le? Kan tha e. Khai le, Heidi hun a ni ta e. Emaw, Aide hun a ni ta e. Sawn a awm a, bouncer a nih vang kha an hlau lo la, hmeichhe enkawl dan tur dik taka hria a nih kha. Chutih lai chuan Melvin i hmasawnna kawngka inhawng zau tak mai. Mahni inrintawkna neih tir tur tur che a khawi zawk hi nge i duh han thlan ngaihtuah teh le? Chutih laiin chhung lamah sawn tur tih hriat loh kan la nei bawk a, chu pawh chu i thlan risk thei tho a nia, han thlang teh le. Ka rin loh daihin tur tih hriat loh i thlang ka ti. Tunge lo en ila? Who's back there behind the door? There he is. Right over here. What do you say, Obi? Nice to see you. Obi. Obi niin communication lama thawk a ni a, kum 22 mi a ni bawk a ni. Tichuan le, Obi leh Aide, Aide leh Obi tunah hian in inrem dawn em kan en leh dawn a ni. Khaileng kut te kha a awmna tur hmunah khan han dah leh tawh ula a tha ang e. I hlim maw? Hlim e. A that chu i duh em em mai kha nasa tak maiin i try ta. Ena, a hlawhtlin loh pawhin i bei nawn leh fo vang. Bina, a hlawhtlin loh chuan i bansan nghal hmak ang. Ani chuan in mi duh deuh pawh kha vawi khatna fuh loh khan in peih tawh lo tihna a ni maw? Duh lo tu chu awmzi awm hleinem, kan bansan mai ang chu. Chiah maw? A dawttu kha kan zun leh ngai lawm. A dawtah hian kan kal leh nghal dawn anga, mahse Obi i duh thlan hun a ni ve leh a, a chhan chu Aide hi i thlang zel thei a. Emaw Petra hei a awm tlat mai a. Tichuan inchhung lamah sawn hmeichhe dang an la awm bawk a, chu pawh chu i thlang thei nia. Aide hi ka la thlang ange. Ngatinge thlan chhan chu le? Han en ta ila a duhawmin a cute ka ti a, hmeichhe hlim thei tak a nih hmel bawk ka ti. Anih chuan hmeichhe hlim thei tak bula awm chu i thlang ber mai ni maw? A tha hle mai. Anih te chuan a dawtah kan kal leng a, in inremna tur a ni tawh mai thei sin. Han nui leh lawk teh le. I kawppui tur i hmu a, i hmu dawn a. He khai kawppui tur hei kan zawng mek bawk a nia, a va inrem chho ve aw tung. Mahse chhuan lam siam a ngai ta a ni. Ena, i hun neih dan i chhuan lam ang. Bina, thu dik tak i sawi mai ang. Khai le, tun tum chu kan awlsam hle mai. Tikhan a pahnihna pawh kan zawng hmu leh ta a, a dawtah hian pahnih zinga inhmeh zawk kha kan zawng leh dawn a ni. Kan lo lang leh ta, kan hriat tak ang khan pahnih chu kan thlang fel ta. Host ka nih angin ka ngaihdan kha an sawi teh ang. An pahnih hian an inrem ve ve ka ti a. Obi leh Heidi. Tichuan, inhmeh ber kha big date ropui tak neihna chance kan siam dawn cheu a ni. Marco, in ni hlauh thei a nia aw. Okay? Now. Hei hi kan chhiar anga in nihna nih chuan mi tih kha ken tur a ni a. Marco ang sawn a letling zawng pawhin keng ula a dik vek tho nia. There you go, there you go. A ken danah kha chuan buai a ngai lo nia, lo buai suh aw. Tichuan in nihna nih loh chuan not mi tih kha in keng lang leh mai dawn a ni. Tichuan chhan dan in ang tam ber kha pakhatna niin final an lut dawn a. Kan inring tlang tawng aw. In zam hmel riau in ka hria. Min ti zam ve zo vek alawm mawle. Pakhatna chuan thei hi ka ei dawn apiangin ka sil fai ziah thin. Stacy, sil ziah ngai em ni? Nga ti nge? Ka sil loh chuan a bal ka ei titela ngaihna ka nei tlat alawm mawle. A tha chu a pawi fan hlei nam deuh ang. A dawtah chuan thiante fiam vak vak hi nuam ka tih zawng a ni. Obi, i thiante i fiam nat ber han sawi teh le. A lehkha kan zir laiin a nia, kan thianpa pakhat chu a kekawr te kan thu ruk sak vek a. School ka lo hun tawh sia, ha lovin a kal ta ringawt alawm. Me or not me? Awle ka mi ngaihsan tak te lehkha ka thawn tawh. Tunge ni ta kha le? Aa ziah chu ka ziak ngei a, tu ber hmang nge ka hre ta mai lo. I hre tawh lo maw? I sawi duh lo ni zawk lo maw te ka ti a, i ziah dan ka zawh che i hlau ni maw? A dawtah chuan state capital ho hi ka hre vek. Pakhat tal in hre lo em ni? California te pawh. Nia, California chu kan awmna nia ka hre ve e. A hriat loh kha pawi lutuk fan lo nia, ti teh ang, tun tan pawh chuan tlawng. In date nan chuan a tangkai vak lo mai thei ni. In date hmasak ber nia chiang taka hnawl ka ni tawh. Stace? Well, um, I was. A zu ka lo in nasa deuh a, chuvang niin ka hria. Chumi hnu chuan in inhmu leh tho em? Aw. Kha, Marco awm tawh lawm tiraw? A dawt leh hi chhiar leh ila, a va tha ve hei chu, mi kekawr te ka rawh tawh. Kha lam chu tumah in la awm lo a, Stacy han sawi chiang deuh teh. A, kan tet lai nia, kan thiante mut hlanin kan ruk sak a, kan infiamna ni mah zawk. Ani chuan OB nen khan an va inang ve, OB ruah i inngai lo em ni chu chu. Nia ngai lem lo, kan pe let leh tho sia ka ti deuh. Awle tha vek e. Kan pe let leh nghal vat a, chuvang chu nia. In pek let leh vat loh chuan a chi leh nem tiraw? Ha lova awm chu confi har deuh tur asin. Confi hi pawimawh nia. Tuiah mipat hmeichhiatna ka hmang tawh. Obi i insawifiah ngei chu ngai nia. Tui chhungah a intikher leh nghal hei. A nia kan sawi anga zan rei tawh takah nia thla a eng a, chutah chuanin a rawn lang deuh thut mawle. Ani chuan hei hi ka hrilh thut duh cheu ni. A chhan chu nangni ni lovin anni zawk hi tun tum chu an chak a ngai tlat mai. Kan chawl leh lawk anga tichuan a tawp kharna nen kan rawn let leh dawn nia. Khaile, tun tumah hian kan hma lawka lawmman dawng tura beitute pahnih mi fel tak tak an ni a, Marco leh Stacy an ni e. Tichuan tun tumah hian in chanchin inziahna ka keng a, hengte hi ka chhiar anga in inrinsiak dawn a ni. Tichuan kan tan dawn anga. Lo inring hle mai ula, a dik tih leh dik lo tih kha ni mai a. Pakhat a dikin sanga zel in dawng thei anga, palin tih dik chuan kan sawi fo thin Jamaica lamah weekend nuam tak a thlawnin in hmang thei dawn bawk a ni. Tichuan a hmasa ber atan Stacy chungchang hi han chhiar hmasa phawt ila, Stacy hi chawhmeh dawrah thil a ru lai man a ni tawh. A dik em? Dik ang. A dik em le? Aw dik e. It's true? Chuvang a ni maw California in lo pem daih ni? Eng hi i lak chu i sawi thei em? A ka la naupan lai nia, rose mawi deuh mai hi ka hmu a, ka la lo mawle, min man leh ta sia. Anih chu, Mi purse lak ai chuan zawh lai lak chu a zia deuh tho mai a. Nia ni mai rawh se. Marco nang i rawng i nei ve tawh em? Nei e. Eng nge i lo lak ve tawh le? Aa tam mai, thuamhnaw, t-shirt te, aa TV te hi lak theih se ka la ti hial a nia. Aa eng pawh ni se a dawtah kan kal leh mai ang aw. Marco hian a nu hi kum chuang chuang a be tawh lo, a dik em le? A a dik lovang. Marco, dik lo ve. Kan inbe reng alawm, saw zuah pawh hian kan inbe leh dawn a. Saw zuah kher a ngai hleinem, han be nghal la a theih vek alawm. I love you, Mom, I love you. I ti tha hle mai Marco, a dawt leh ka lang aw. Stacy hian a bialpa zawng zawng te a rinawm loh san vek, a dik em le? Dik ang, Stacy. Tikhan i thla la muang tho chu nia. Ngati nge? Zawhna in zawh belh awi loh. Min hrilh ngei ka duh ni. Ka la naupang a, mi tha hi ka hre thei lo lawm. Chuti maw, tunah hian i hre thei tawh em? Aw thei tawh e. Ani chuan hei hi chhang lei la, Marco hi mi nu nen an inngaizawng tawh, a dik em? A dik ang. Aw a dik tlat mai ni e. A va pui thin ve aw, mipui pawh au ngei nan hre ta lo niin ka hria. A pali chu in ti dik ta e. Pawisa in dawn piah lamah nangni tluka in rem hi an awm lo hial awm e ka ti. Stacy hian mipa a mutpui lai video in a la tawh. Thudik in hriat hunah in rilru kha thlak kher lo ula, Marco dik em han sawi teh le. A dik ka ring lo, Stacy. Nia dik lo, vawi khat mah ka la ti ngai lo. A har lawm turu, camera keng pa a mut a awm chu thei lo. Ani leh Marco hian a hnar fawh sak khi nuam a ti, a dik em? A dik ka ring lo. Nia dik lo. In la ring dik vek mai ka ti, kut lo beng ang ho le. An chhang dik vek a nia. Inkawp ram tur tak in ni tih a chiang hle mai. Paruk in chhang dik vek a, sing thum in dawng lawih mai ka ti. Tichuan Jamaica lamah thlawnin weekend nuam tak mai in hmang thei dawn bawk a, a chak awm tawh hle mai. Eng nge in tiang le? Ah, Mexican chaw lam a duh tih ka hria. Chutiang siamna hmun chu ka hre deuh nual a, park ah te kalin intihhlimna tur hmun tha tak tak awmna te kan kal dun ang chu. Ka lo sawi ve duh chu roller coaster a inchuan hunah inchelh nghet ang che u aw, a chhan chu In intawng chiah si a ka lo ti ve mai mai. Aw le kha ti zawng kha tuna kan hun hman theih chu ni se. Inkawp ram tak kan zawng hmu thei hi kan lawm a, a lehpekah kan zun hmu leh ngei beisei ila a rang thei ang berin a thar tih chhuah kan lo tum leh vat ang a, chumi hma chu in zavaiin mang tha ni hman nuam vek phawt ule.